he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thawnthu huanga hian mizo thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka no pang thawnthu chi hrang hrang i namdang no pang thawnthu angte atam theng be ron ti chua ka tum don ani lawme tuna kan thawnthu ngai thak tur chu lal Fapa Hyacinth le lal Fanu ti ani man la hian lal pakhat hi a oma chu lal chuan lal Fanu hmangai deuh mai hi aneya ma se chu lal Fanu chuan tu ma anei theilova a chan po doi ani wang ania chu wang chuan lal pa chu ferry zong turin a chuak ta ferry hna chuan lal Fanu hmangai na tong turin enge ati Ngaiohnawm ti te a zot ta ferry chuan lal Fanu chuan zote thadeuh mai duat taka nei ti hriaem tu po a zote meya tuan na chang hre khawp a fin an omani chuan chu mi ngei chu lal Fanu nei thei tu tur chu ni mai ti in a lo changa lal pa chuan chu tiang chu a har vak a ring lova ferry chu a kal san ta a ril ru chuan chu zote mei chu ngei ven mai ni lova a phut chu thlenga a rot som sak atum ta ni reipo re lovin lal Fanu le a zote mutur chuan akal ta ngala zote chuan ati dan pa nga in lalma chuan ahnung tikul de ungul chung hian akala lalpa chuan akapen chu anti zau de uvaka zote mei chu ra fu ngei tura turin a han pena ra fu ngei po a inring ani ma se zote chu rang lutu kena ronin her thuta lal chuan zote mei nilovin borok mai alo rap hrol vel alo nia chu tiang chuan ni ria chungot mai chu alo ral tamaya lal chuan chu zote mei van duai thak set mei chu tangkarot tuia siam emoni chu le ati hiala a mei chu engtik lai po mei hian a che deuh vel reng maya engpo ni se a topa chuan chu zote muhil lai chu atong tanol maya a mei la chu rem chang em mei hian alo da chuak thlap mai boka hun po khoral ei lovin lalpa chuan na tak mein zote mei chu arap ta chu vele zote chu ron zuang tho zok pa hian a tre roi maya chu vele patling sang deuh a ron chang ngal boka thinrim ti hriat tak mit beng thip em maya lalpa chu en pa in lal Fanu chu nupuya inei theyang a chan po doi isu ta ka wangin ma se phuba ka lange don ani Fapa ineyanga a hnar a sei hle ani ti a hriat chhuak ma chuan a hlim ngai lovang chuan tuna ka thu hril che hi tu hnena po isoi ani vai chuan i bo nga langa tu mai nan mu to ngai lovang chenga i chanchin po an the to ngai lovang atia dalpa chuan chu doi thiam pa chu hlawin rap hle ma se ati thaidan chuan anui ati zat em wang chuan anui chu aza sia ein sum hle theilova ka Fapa in chu tiang taka sei nar a ve ni chuan engtik lai poin a muin a khoi thei nge anga kut anei lo ani ngot lo chuan le mit amita dil ani ngot lo chuan atiril ruwa ma se doi thiam pa ber abo to bok nen chulam ngei to le zel nan chuan a hun chu a khoral to lo lal Fanu zongin akal ta ngala ti chuan lal Fanu nen chuan anin nei ta ni ma se rei po an la in nei lo tia chuan lalpa chu athita lal nu chuan anote bak han ngei to tur anote bak han ngei to tur le han ngei sak tur anei lova anote Fapa dum te chu ahminga Hyacinth asa chu lal Fapa terute chuan mit mi pol rong phat mele lian kel kol aneya amit meng chu khovela mit meng moi berni in kat terute dum tak mai aneya ma sele van doi thak tak main a hnar chu alian em maya a mai chan ve chu a hlia lur mai ni chu tiang taka hnar lian ro pui a Fapa no senin anei a mu chuan lal nu chu hnem hlei thei po ani lova ma se ama en kol tu nula te chuan alan anga lian em ani lo thule roman ho hnar anga ni thu te an hrila man lai chanchin injiana bu te han keu se
an mi chuan om te reng reng chuan hnar lian tak an nei vek ani ti te in an hrila lalnu tan chuan a fapa chu a engkim ani sia chu tiang thu an hril chuan a lawm hle mai a Hyacinth an en le chuan a rin ang em chuan a hnar chu a lian te vak chuan a hret alo ani lal fapa chu uluk taka en kol chho ania alo tong thei ve le chuan mi hnar toy te thawnthu rap thlak pui pui chanchin te an hril na sa em mai a abul hnai a kal tur po in a hnar ang ve deuh tal an nih lo chuan an kal hnai po an phal lova lal ina cheng te le lal mirin zawng te reng reng po in lal nu lawm nan le adu sak an nih theinan an no te te chuan hnar sei tak an nei ve theinan an hnar chu ni tin voi tam tak an po sak thina ma se eng tiang ana sa le jing po in po sak thin ma se lal fa patnar ne na te khin rala chuan eng ti na ma ani thei chuang lo ani alo lei kan ve deuh nu chuan lekha te ron zir tanin history te azir tranta a azir lai buwa lal fanu emo lal fapa emo chanchin an zir reng rengin azir tir tu te chuan chung lal fanu le lal fapa ro pui tak tak te chuan nar sei tak tak an neya tin uluk takin an hril tel hram zela a pindan banga chuan milem an tar na samaya an milem tarami te chuan nar sei tak tak an nei veka chutiang nga alo thang chho chutiang nga lo thang chho ani awang chuan lal fapa chuan hnar sei chu mel ti thatu taka aron ngai chho ta ni engwang mai in a hnar chu in chi khat lek po ti toy po adu lowang kum som ni na birthday an man zo chuan lalnu chuan nu puia nei alo hun tai na sia ti chuan a fapa muatan lal fanu telem tam takron la khawm turin thu apeta chung lal fanu lem te zinga chuan lal fanu du omi te lem po atel ve a he lal fanu hi lal ro pui deuh mai fanu nia engtik nia emo chuan chu lal fanu du omi chuan lal ram tam tak ala nei don ani ma se lal fapa Hyacinth chuan chu lampang chu angai tuanan hun a nei lo lal fanu mel that ziar ngot mai chuan a ril ru alu azova ma se chu lal fanu du om ati em mai chuan hnar te reuh te mai hi aneya chu a hnar chu a mel ti thatu le ti moi em mai ani lain lal inami te tan chuan za na thlen tu ania a chan po hnar te deuh an mu chuan han nui zat vel kha ngaia an nei to lutuka chu lal fanu mel an han mu po chuan ngai to man manglovin a hnar chu an lo nui zat man thera ma se lal fapa ma chuan ati chi lo hle mai ani ve thung chuan anui za thak na lai reng reng a hrilova chu mai ni lovin lal inami pahni te chuan lal fanu du omi hnar te reuh te chu zana nei hau lova an soi se la wangin lal fapa chuan a hno chhuah pha hial ani chu thil thleng awang chuan midang te chuan film khur pha nan an hmanga an thu soi don reng rengin ngei tu ma sak phota tong an zir ta a pakhat phei chuan lal fapa hne na chuan mi tu ma hi nar sei tak an nei lo ani chuan hlutna tak tak an nei lo ti chu adik hle mai ma sela me chemoi na hi chu adang te ya mi injir sang pakhat grik tong thiam po in an thu jak hlui tak atanga a chiar dan chuan an mei chemel tha Cleopatra po khan nar mor kwai deuh ani e ati sin ati phei chuan chu thu lom wang chuan lal fapa chuan thil pek tha deuh mai a pek pha hial ani ti chuan lal fanu du omi chu nupuya dil turin palai tir ani ta ngala lal fanu pa lal pa chuan rem alo tia chu thu hriat vele chuan lal fapa Hyacinth chuan lal fanu mu chu achak ema mu thoi adu a man bo takin a mu turin akalta a chuta vafop tura avapan nei don lai tak chuan mi doi tu pa chu kol phe ang me hian alo lang ta thut maya chulai lo ding zong terap em lai chuan lal fanu chu a vir chhuah puya an hmu lai ngei chuan a hruai bo ta dai maya lal fapa chu hnem ngai na po om lo lal fanu azon hmu ma chu alal rama ho atum lo bur maya ami te zui adu bok lova ti chuan a sakor chunga chuangin lungai takin sakorin a hruai na lama pianga chuan akal zel maya mun zol zau phar duai mai hi a thleng ta a chulai hmun ani lenga sakor chung chuanga akal po chuan in pakhat ma mulova
sakor le achunga chuang lel fapa chu an ril tram tak zet to ani zana lo ni chuan lel fapa chuan puk lam atang chuan eng lo chhuak ni om tak hi a hmuta a churam pan chuan in khalh phei tak ngala chuta Peter kumza mi vel ni om tak a upa hi ava hmuta a chu Peter chuan lel fapa Hyacinth chu enchiang tur chuan atar mi chu an buna mase abun het lok theilova a chan po a hnar chu atet em wanga nia chu Peter chu ferry alo nia chuta lel fapa le ferry an hanin en fu che mai chu an nui ta ki amaya an nui kara arwalin o nar nui za thak tak awa han ni chiang em an tia lel fapa Hyacinth chuan I hnarang em an nui za thak chu ni love ma se kapi kan hnar chu eng ang po lo ni sela chulam chu ngai to hri lo turin ka ngen che rualin e tur engemaw min pe thei mei lo mo karila tram lu tuka ka sakor po hi aril tram poka atia ferry chuan te reng mai I hnar chu nui za thak le ma se nang hi ka thian thaber fapai nia ipa kha ka una pa ang mai ka mangaya tuna ani khan nar moi do nei sin atia lel fapa chuan ani min hrilte ka hnar hian enge tlak chama neya atia ferry chuan I tlak cham nei love ani na taka chuan atam ma zawk ani ma se apoi love mi in hnar sei deuh po nei sela mi poimo tak ani thei thova ipa thian ka ni thin ti ka hril che kha man lai chuan min mutur hian a local fo thina chuan I hriat tur chu chung hun lai chuan ka hmel a tha thin khopa sin chu min hril thin dan ania ka hmu hun bera kan thil soidon kha hril che ka duwa atia lel fapa chuan ni kein ei porzo huna Ngaiohnawm ti takin ka ngai thla theiang ma se kapi min thra thiamla voina engma ka ei to lova atia ferry chuan naw khongai thlak le iti dike kalo thei hila lawm le ani chuan local lamin ron chui ta che ei tur engemaw ka peng che ei lain ka chan chin te chu atoi the ang berin ka hril don che nia a chan chu ke nge po hian thawnthu tawp hlei thei lo hi ka du zong ani bik lova leisei lu tuk hi chu hnar sei deuh ai puin a tha lo zawka kala hria tang chu kano pan laia ka tong tam lo awanga mi ten min ngei san thin zia kha kanu chu lal nu ania a hnena khan an thril thin a lawm tuna kom dan hi mumala mala chuan lel Fanu ka ni thina ka pa chu ati lai chuan lel fapa chuan ipa chuan a ril ram chuan ei tura nei thin ti ka soingam sak mai a lo tia ferry chuan te reng mai nang po in zan re ei ngalang hrilok che ka tum chu ati lai chuan lel fapa bok chuan thin rim treuh mai hian engemaw tal ka ei phot lo chuan engma ka ngai thla thei lovang ati hluai maya ma se ferry tran puina amamo em sia wang chuan moi hnai taka om mangai ti a hrele a I thu soi Ngaiohnawm tak ka ngai thla ka wangin karil tram po ka thei ngil thak theng ti ka hria ma se ka sakor engma hre thei lo hi chopek phota ngai ni a han ti le a chutianga han fak deuh zo awang chuan ferry chu alom khop maya a chia hlote a ko pa chuan lel fa pahnena chuan minute khat po I nga angai to lovang I om dan la moi si I hnar hi lian lut hle ma se I kom Ngaiohnawm hle mai atia lel fa pa chuan hri te u he Peter hi labo mai te u ka hnar chung chang soidan te hi a soidan atang hi chuan a hnarin atlak cham ang zong te ka hnar hian a nei sak vek ni om fashion hian heti tak hian ril ram lo phela chuan he Peter in ti tong tlem ma se tong hnem em si hi chu ka kalsan dei tong mole mi ten an mani diklo nan mu thei thlot lo hi an van mol tak ani ang lel Fanu po hi ama fak der tu ten an fak swal zo to ni hi a om tok chawa tong thin anga te anin ngai pha vela a tiril ruwa chuti lai chuan chhialho te chuan ei tur te chu dawhkanah chuan an lo chhapa chuti pa ferry in ama o Ngaiohnawm ati wanga zona sang tam tak alo zot vel te chuan anui ati zap phiana abik takin chhialho pakhat chuan apin eng thu po sei sela a fin zia te lo hrila lo fak chu a thiam hle mai ti a hmu theia a zan re ei pa chuan helai hmun ka kal chu kalawm nge mai fak der tu te fak derna
ka ngai thlak ngai lo na ka ngai lo awanga ka lo fin zia langa ni hi sutiang ang mi te so na lom zak map lova kan mai chana min faka kan dik lo na lai te thup bo emo thazok ang maya soizok thin ni heti ang mi hi chuan min ti der kwal mia lovang ka dik lo na emo ka fel lo na chu ka in hrian ka hria atiril ru deuh no nawa lal fapa Hyacinth chu a khongai thlak nge mei angai dan chu dik tlata angai chu ani sia mi ten a hnaran faksak pa in an nui zatani tila a hre der si lo fairy a chia lo ten an fak ang vel ani a chan po chu nula chuan fairy a han fak pa chuan fairy mu lo lain anui deuh tat ani ti a mu theya ma se eng ma soi lem lova a ril tram zual puite lo re hnu chuan fairy chuan kalal fapa du tak khongein asir lam dewa khani tol thei dewangem ihnar thla kha alian lutuka ka thlenga mi po ka mu tha thei hleinem o kalome tuna chuan pa chanchin soi toila aro rel na hmuna ka vakal lai chuan mi pano pangmai alania ma se chu kum som li lai liam to a khami hnu atang khan helai hmun re taka hian ka om ta char char ani hi tulai nge chanchin zel min lo hrilte nula ho te chu man ang khan inti hlim nuam an la tiem kan hun lai kha chuan party na te ennom chhuana lam na hmun le kholaya an wak vel te hi ni tinin mu turanom thina kare ihnar awan sei tak em ngai aka nei thei hlol lo anti zoma lal fapa chuan tak zet hian kapi katnar chungchang hi chu soi to lo la ka tingei mei nar lian nei hi engtin nge om ti chuan itan om zia nei lo ke chu kahlim khopasin ti toy du na reng ka nei lo ania ka nei ang hi ka pom mai turani atia fairy chuan o ka Hyacinth khoi thla ka chungai thinri mani hi ti lung ni lo che ka tum po ni lo ani na taka phei chuan itan engmoti ka du zo ka sin eng po ni se inhar hian min bara khei hle ti chu ka thup hlei thei lo na a soilan to lo ram ka tumang chu lova nar pa ngai tak inei anga ngai ka tum ram donia dik taka soi chuan ihnar atang hi anga tang hi chuan nar pa ngai tak tak pathuma siam the nge yang ala ti rama nal fa paril tram to lo chuan fairy in ahnar chungchang rum me soi top hlei thei lo chu aning taryo meya asakol chunga chuan achuang vata rang takin atlan bo san ta ma se akalna pianga mi te reng wei chuan ahnar chungchang rongot chu an lo soi wang chuan an a ni ber na sia ma se chu ti chung chuan ahnar diklo na chu a hre chuang lova adam chung zonga ahnar nal zia an hril cham chi le an fakthin em awang chuan ngaia anei to tlat ani fairy peter chuan lal fapa hlimna chu adu puya wangin atopa chuan ti dan turangai to ata lal fanu chu crystal lal ina akhung ta chu lal in chu lal fapa in a mu nge na tura ada boka lal fapa in a mu vele chuan a hlim em maya a thatop chuan chu crystal lal in chu ti chet tumina beya ma se engtiang po in tum ma sela ati che thei box lo atopa chuan mang ang tak le bedong takin abiak phak tur tala kal nei chu atum ta lal fanu po chuan a thei to kin akut chu lal fapa fo thei tur chuan lo phar boka ma se lal fapa chuan eng ang poin han in herrem kol vel ma se lal fanu ku chu fop thei turin a hmui chu ada phalova a chan po ahnar sei tak chuan lo dang zel box si ni avoi khatnan ahnar sei zia chu a hre thiam ve ta a kahnar hi alo sei mani hi alo sei ni ti kapom ta ati ta hlol maya chu vele crystal lal in chu ake ta chuai maya la sit peter chuan lal fanu ku chu kain lal fa pa hne na chuan tuna hian ka chunga ilalom lo cheu ani chuan han soi ta che ihnar chungchang ka soi vak mai kha ka ti thaviau zo ka sin ithil du te ti pala tir che lo se chuan ihnar len turu bik zia kha i hre chhuak om top si lova heti hi chuan mani hmangai na wanga kan taksa le ngei to na diklo na kan mu thin lo zia chu i mu tong chu tiro kan chuan lam new ten min mu tir thei si lova kan du zong laka min dal tu ni ti kan hria chua hian kan mu thiam thin chawani atia nal fapa Hyacinth po in mi angin nar pa ngai anei ve ta ngala chu ta tang ro po chuan hlok na amuta ni ti a hre thiam ta ke chuan lal fanu du ominen chuan anin leya lim takin an omta ani atop ta